Awle, Zaina Vianai Pa channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh vek bawk cheu a. Zaina hian Pathian thu chah tawi han sawi leh kan duh a, khawngaih a min lo en sak a, min lo en sak vek tur khanin ka han sawm tak zet zet cheu a ni e. Zaina Pathian thu pawimawh tak mai sawi in i ngaihtuah ho ila kan ti a, Mathai bung sarih chang sawm chang 21 ah chuan ti hian a inziak a, Lalpa Lalpa mitin a zawng chu vanram an lut lo vang a, ka pa vana mi duh zawng titu erawh chu an lut ang tih hi a nia, hei hi Pathian thu a ni a, Pathianin malsawm rawh se. Hei Pathian thu Lal Isua sawi ngei a ni a, a bak chu sawi pahin kan tul a nih chuan kan sawi ri zel tawh mai dawn a ni. Lalpa, Lalpa, min tina zawng chu vanramah an lut lo vang a ti a, ka pa vana mi Pathian duh zawng titute chauh an luh tur thu Lal Isua'n chiang takin a sawi a ni. Lalpa ti mai tu hi chu kan tam. Hei zainah hian kan thu chuan hi tlangpuiin hei ka sawi ve fo thin a, sermon hmasa lam lo en kan awm chuan Pathian thute pawh hi lehkha thawn ho te hi an en ila, Tirhkohte thil tih bu piah lampang ho hi chu ring tawhtute tana veka kohhran ho hnena lehkha thawn deuh vek a ni a. Chutiangin Zainah pawh hian ring tawhtu Lal Isua Krista ring tawhtute, ring tawhtu intihte tana thuchah a ni tih kha hmasain kan sawi leh duh a. Pathian awm ring lo te tan chuan zan nia kan thusawi hi awm si awm dawn miah lo tihna a ni a. A chhan chu Lalpa, Lalpa min tina zawng chu vanram an lut lo vang, ka pa vana mi duh zawng tetu chu an lut ang tih kha kan thupui a ni tlat a ni. Tichuan Zainah hian ti hian han sawi ta ila, ringtu kan inti vek a, Kristian kan nia, Kristian ram kan inti a, Kristian kan ni a, Kristian awmzia chu Lal Isua Krista ringtu tih dak kha a lo ni mai a, ringtu kan inti vek a ni. Ringtu kan intih vek avangin kan tawngtai thin a ni. Tawngtai ngai lo pawh tam tak kan awm mai thei e. Tawngtai that che tak tak te pawh kan nia marawh chu a tlangpuiin kan tawngtai thin a ni. A beer khawi lai emaw a beer lo va in ve deuh zeuh zeuh thin leh zu lo va in ve zeuh thin pawh kha chawi dawnah chuan ti ve leh tho thin a ni maw. A tawngtai kan tawngtai chawi dawn hetia a mit chhing ringawt lo tur a ngai la, a tawngtai ve ngei tura khan hman ngai a, Lalpa a ti ve ngei a ni. Lalpa hi chu kan ti a ni. Nitin kan khawsak relin kan buai a, kan phili buai em em a, chutah chuan Pathian ngaihsak hman loin Pathian duh dan pawh ngaichang hman lovin kan nun kan hmang a. Tunlai chu ka buai lutuk a, Pathian thu pawh ka chhiar hman lo, Bible pawh ka chhiar hman lo, ka tawng tawngtaina hun pawh hi ka nei hman mang lo te kan ti mai mai a. Pathian duhzawng chu eng nge a ni tih kan ngaihven lo va, kan nung mai mai a ringtu hi. Ringtu intisi hi kan nung mai mai a, harsat mang an kan chhungkua kan kan inchhungah ngei a rawn thleng a, chutah chuan beidawnna in min han chim ta chiah a, Lalpa kan ti leh thin a, Lalpa Lalpa tiin Lalpa chu kan au a, theihtawp a mang angin Thiante, rawngbawlpui thiante kan neih deuh te kan mit kha rilru a nawn lang nghal a, tawngtai puina turin Kohhran group leh thalai group hrang hrangah kan theh darh a, kan thian tha in lo tawngtai pui rawh aw tiin tawngtai puina kan va dil thin a ni. Enge kan duh, enge kan duh dam kan duh a ni, beidawn loh kan duh a, thlamuan kan duh a ni. Tah chuan thlamuan kan duh vain Lalpa kan ti a, keimah nena Lalpa kan tihna mai pawh ring zo tawh lovin miten Lalpa min lo tihpui kha kan duh a, tichuan Lalpa hi kan ti fo thin a ni. He thil, he Pathian thu ka rilrua lo luh tir a ka a, ka rilrua rawn lut pakhat chu eng nge maw kan hlauh ber hi ni aw, ringtute, ringtu thenkhat te hian tih ka ngaihtuah thin. Kan la chan miah lo, kan la tem chhin miah lo chu ni tho mah se, a mak a mak a, mak pawh a mak a, a ṭih bai awm khawp mai. Hei thihna hi maw? Thihna hi a ṭih bai awmin a mak khawp mai a mak pawh. He thihna hi kan hlauh ber a ni mai lawm a ni le. Meidil hi a awm ngei kan rinna keimahni ah hian a awm a, kan ring a. Pathian pawh i awm ngei tih pawh hriatna kan nei a, Setana pawh awm ngei tih hriatna kan nei a. Amaherawhchu Pathiana chu kan hlau tak tak lo a, Setana pawh chu kan hlau tak tak chuang lo va. A thih ber mai hi kan hlau ber mai ni hian ka hre thin. Pathian hming lam em em lo tawngtai pawh a tiat nung ve mai mai a. Tal ve mai mai te pawh hi dam loh harsatna han tawk a han nat ngawih ngawih chuan ka lo sual em a nih hi. Lalpa min ngaidam rawh tiin an thil tih sual ngaihtuah let vang vang a, Lalpa min ngaidam rawh tiin ngaihdam thupha chawiin a tawngtai ngai mang lo bawk an tawngtai ve duah luah thin a ni tiraw. Men dawn tak tak tawh hi chuan Lalpa ah chauh lo hi chuan kan ti a kan tawngtai thin. Zain a kan sawi kan thuchah chu hei hi a ni. Tisa damna ringawt ni lo thlarau damna, chatuan damna, Pathian hnen thlenna, vanram luhna a ni zaina kan thusawi chu. Zaina kan thupui hei hi a ni. Chuvang chuan unau duh tak hei hi a la awm ngei dawn a, kan la thi vek dawn a. Mihring piang tawh hrim hrim hi thihna tem lo tur kan awm lo a chhan chu Bawhchhiatna avanga Pathian hremna mihring fa ten an lo dawn chu Adama leh Evi thlah te vek kan nih avang chuan Bawhchhiatna avangin tuna chinah chuan inthi inthi ang lei chu leiah vaivut chu vaivut ah tih kha Pathianin Adama leh Evi hnenah a sawi a ni a. Chu mithla kal zel te chuan thihna kan chang vek a, hmana kan pi leh pute kha khawngaih ah khawiah nge an awm? Kum sangzariat sawmkua leh tih vel a mite kha khawiah nge an awm zawh tak? An thi vek tawh. Tunah kum 2021 kan hmang mek, keini pawh hian tikah emaw chuan kan la thi dawn, thihna hi kan tem ngei ngei dawn, kan tem ngei ngei tur, kan tawh ngei ngei tur, hlauthla barhna, hlauthla barhna, Hlauthla barna avang a Lalpa, Lalpa tih ringawt hi a tawk zo dawn lo va, chatuana vanram kan luhna tur zawk hi ni Zaina kan thupui chu hei hi a pawimawh em em a ni. Unau duh tak Zaina hian thahnem ngai takin he thu hi kan sawi ve a ni. Lalpa, Lalpa tiin kan mang anin Lalpa kan ava kan tawngtai a, Lalpa khawngaih takin min ngaidam rawh, min tidam leh rawh. Kan ha pum a han nal a, ka pum a nal tuk Lalpa min ngai dawn, kan rilru a tawngtai mawlh mawlh mai ni, inthlahrung dekin ka lo be ngai bawk si lo a ti chungin mahse kan rilru chu tawngtai Lalpa khawngaih takin min ti dam, min ti dam a nih chuan ka fel tawh ang thleng hian kan han sawi zawt zawt mai a tiro. Mahse zingkhua lo var a taksa na lo awm loh chuan ngaiah kan lo neih leh a kan lo awm leh pawp a kan lo nung leh mai mai tawh thin. Chuvang chuan China hian he Lal Isua Krista sawi, Lalpa min tina zawng, Lalpa tih a Lal anga min ring, min ko ve satliahna zawng hian vanram an luh phah dawn lo va, ka Pa vana mi duhzawng titute a ni lut tur ni a ti a ni. Hemi zingah hian rawngbawltute pawh kan tel a ni tlat mai na. Mathai bung 20, bung sarih chang 21 tlaka ni hnih hnih thum han chhiar thla teh. Chutih hunah chuan Lalpa i hmingin ramhuai te kan nawt chu i hming damlo te kan ti dam a tiin an la sawi ang. Mahse nangni thil sual ti teh u, ka hre ngai lo a che u tiin ka la chhang a ti a ni. Lal Isua Krista Lalpa a pawmtu Lalpa Isua Krista hming avanga ramhuai te pawh hnawt chhuak a, Damlo te pawh ti damtu ngei ngei kha rorelna nia chuan Lal Isua'n ka hre ngai lo a che u ka ti ang a ti tlat a ni. Engah maw Pathian duhzawng titu te luhna tur a ni vanram khi. Enge Pathian duhzawng chu zenah hian kan sawi teuh hman loh a rei hma thin si a. Chuvang chuan rei lo te sawi kan tum a. Pathian duhzawng tawi te pakhat lek kan sawi duh chu hetah a in lo en dawn nia. Mi ka bungruk chang riatah Pathian thil phut a awm a, Psalm number 15 ah Pathian thil phut tih a awm bawk a ni. Khami zinga mi ka bungruk chang riat leh Psalm number 15 na kha lo en ula tah khan A inziak a ni. Pathian duhzawng chu khatah ringawt pawh khan Bible hi lo en ula, Bible hian Pathian duhzawng a tam mai tih ringawt chuan in han chhiar anga in hmu mai lo ang tih kha a awm ve a. Chuvang chuan ka han kawh hmuh cheu ni. Mi ka bungruk chang riat sawi lawk ang tawi teh. Pathian duhzawng chu eng nge ni? Lalpana phut chu eng nge ni? Dik taka tih, aw dik taka tih sawi thui a va chak awm em? Khawngaihna ngainat, aw leh thuhnuai rawlh taka i Pathian nena len dun a ni lo em ni? Thuhnuai rawlh, thuhnuai rawlh awmzia chu thuhnuai, thu chung chu Pathian chan tur a ni a, thuhnuai chu kan chan tur zawk a ni. Thuhnuai rawlh example atan tehkhin tehkhin thu pawh a ni nang. Hrilhfiahna atana pakhat lek kan sawi tur chu Lal Isua Krista Gethsemane huanah a awm lai khan a tuar tur kha a hria lungngai em em a. Chutah chuan a tawngtai a hawi thum a thu ngai hlir chamin a tawngtai. A lungngai a ni, a thlan thi sen ang hialin a far a. Tah chuan ka pa he no hian min pel lul rawh se ti ve ngawih ngawih a ni. Mahse, ka thu ni loin i thu zawkin a ti a ni. Kha kha thu hnuai rawlh chu a ni. Ka tawngtai peih hun a tawngtai a, ka peih hun a tawngtai loh lam kha ni lo reng reng maw? Chuvang chuan Lalpa Pathian duh zawng titute kha vanram a lut tur te an ni unau duh tak. Zainah hian van taksa a dang a, lei taksa pawh a dang ang hian van taksa pawh a dang dawn. Van taksa thuam kan nih hunah chuan Pathian thu atanga kan thlir chuan meidil a tla te khan ngaiah a sa a na kha ngaiah an nei dawn ngaiah an nei theih tur a nih hmel lem lo a ni. Chuvang chuan unau duh tak meidil hi a awm tak tak a, vanram pawh a awm tak tak. Chu van taksa kan chan tur chu Lal Isua khan a ti chiang. Lal Isua kha van taksa thuam hmasak ber a ni a, a ei thei, an khawih thei vek, thil pawh ei thei, mahse duhna hmun hmun a awm thei. Chutiang taksa chu tan chuan thuamin kan awm ang a, meidil a kan kal chuan a na a sa kan hre dawn, chatuanin kha kha kan awmna tur a ni. Lalpa, Lalpa i tihna satliah khan a chhandam dawn lo che a, Pathian duh zawng i tihna zawk hian a chhandam dawn zawk che a lo ni ni. Lal Isua Krista chuan min chhandam vek tawh. Chumi ringtute chu tintu pawh amah ring apiang an boral lova chatuan nun an neih zawk nan a ti a. A ring awmzia chu Lal Isua Krista ka ring kan tia kan lo pawm hian a hma tana nung tawh tura inpekna a kawk daih. A nunga te chuan mahni tan nun tawh lo an thi ai thi a tho leh tan an nun tawh zawkna turin a ni mi zawng zawng thih aiin a thih ni tih hi Pathian thu a ni. Lal Isua Krista rawn tihna chhan a kha. A tana kan nun tawh zawkna tur a ni, amah kan rin chuan amah ama tana nun tawh tur kan ni. Chatuan meidil a kal tur min rawn tlanna, min rawn chhandamna i hre chiang a nih chuan i tana nung turin i kal thei tawh lovang, i aia thi atana no nung tawh tur khan i kei vel em em ang. Chutiang i ni lo nih chuan i la chiang lo tawp tihna ni unau duh tak. Zainah hian inngaihtuah chiang la ngun takin lo inngaihtuah teh. Nuam hre theiin vanram ah kan lut ang a, a nuam hlir a ni dawn. Na hre theiin Lal Isua Krista a kan inpumpek atana kan nun lo a, Pathian duh zawng kan tih loh chuan na hre theiin meidil ah kan tla dawn. A nuam vak lo vang. Engtik hunah nge i thih dawn kan hre lo, insawi thaih lam a ni lo a, hei hi thil tak tak, thil thleng tur ngei ngei a ni a. Thih hi kan pawng pahlo em em a, kan thih dawn darkar ni a kan hriat, thi mai tura kan inngaih chuan kan mang anga Lalpa, Lalpa tiin kan au mawlh mawlh thin a, mite tawngtai puina te kan ngen a, kan ti fo thin. Mahse khang mite khan vanram an lut dawn lo. Chutiang mite chuan vanram an lut dawn lo. Pathian duh zawng titute a ni lut tur chu ni. Zaina hian unau duh a. Duh aiin ka sawi thui leh hret tawp ber na atan chuan bu lem leh bu tak chu lo to za rawh se tiin hetah Mathai bu 13 chang 24 thla a inziak a. Bu lem leh bu tak bu tak awmzia bu lem tehkhin thu a awm a ni. Chutah chuan chu tehkhin thu ah chuan mite chuan Lalpa lo teitupa hnenah chuan Lalpa buh buh tha hlir kha ni lo mi te nia tinge buh lem a lo to ve rem rem i tih chuan buh lem chu kan va at thu mai dawn an ni a ti a e ni lo ve buh lem in ahna lama buh takin a tel palh lo ang e buh at nia rorelna nia chuan buh lem in at hmasa anga chu chu mei ah in pan ang a ti a ni aw a story a thu a kha chu ka sawi dik thlap thlap kher dawn lo a nia. Buh lem leh buh tak chu lo to za rawh se tih hi kan Pathian thu a ni. Chuvang chuan vawiin nia hian unau duh tak a tak nge a lem i nih? Lalpa ti ve fo si, mahse Pathian duh zawng tihna chang hre lo ti miah lo leh amah ṭihna hre lo, amah hlauhna chang hre lo, hlau tak tak lo i lo ni em? Zainah hian van kawng a ni kan inkawhhmuh hi ni Zainah hian unau duh tak a pawimawh teh mai hi aw. Khawvel hun hi a hmawr tawh tak zet maw? A hmawr tawh a ni. Khawvel tawp dawna thil thleng tur zawng zawng hi a thleng mek a, thleng loh hi a awm tawh lo emaw tih mai tur a ni a. Petera lehkha tawna mi thenkhatin muang an ruat in Lalpa chu a thil ruat kawngah muang lo. Mi zawng zawng lo sim duhin nangmahni lama dawh thei ni zawk e tih Pathian thu a ni. Pathian ngilnei leh zah ngai thei hmangaihna a khat. Mai ni lo, hmangaihna Pathian a ni a. Chu hmangaihna chuan hun hmawr tawh takah hian khawngaihzangaihna i tan, nang leh ke tan min la pe mek a. Chumi vang khawvel hi la tawp lo mai mai, la awm ve hram hram a nih hi unau duh tak. Vawinia hian i mang an chang ringawt a, Lalpa lo ti ve ringawt thin i ni em nge ni a, Pathian duh zawng titu. A lem nge tak i ni? A lem leh tak kan ṭo zai Lalpan a phal avangin Lalpa hming lam ve aw ringtu ringtu tak nia in ngai ngei pawh a zaina hian tan thu chah ka nei. Lalpa ringtu ka ni si a enga ti nge? Ring lo mi Pathian duh zawng tih pawh ngaih loh corruption an corrupt ngei a ni tih pawh kan hriat emaw? Tawngtai ngai hlei lo te an an hausa thur thur e enga ti nge enga ti nge i lo ti a ni maithei e. Buh lem leh buh tak chu lo to za rawh se. Pathian thu a ni tih hi lo hria la. Lalpan to ve la phal misual te awmna tur a lawm khawvel hi misual te leh mifel te len zahna tur atan he khawvel hi a la ni tlat a ni. Chumi atan chuan Lalpan a phal tawh tlat a ni. Chuvang chuan misual awm ve miah tawh lohna hmun vanramah Lal Isua a lo kal leh ang a, min la rawn la dawn, amah ringtu, Pathian neitute, amah ṭihtute, ama tana nungte. Chung zingah chuan i tel ang em tih hi ni pawimawh ni zain a ni. Chuvang chuan ṭhahnem ngai takin he tui zaina hian kan infuih leh kan in hrilh lehna ni sela a sei hma ṭhin a khawngaih taka lo en zo hram hram In en zawh hram kan beisei a, min en zawh sak hram ula Pathian tui pawimawh thahnem Lalpa thahnem ngaihna chuan min luh khung min luah khat ve si a, nei an lo en a nih pawn a pawi lo a ngai ta ila Covid vit len lai te pawh khan thenkhat an mang ang em em an positive a kan tawngtai pui a, an tawngtai ve bawrh bawrh a, an tawngtai ri thleng a ka hriat tawh mai mahse tunah chuan a lo inthlah dah theih khawp mai tih kha ni leh daih tawh mai a ni. Chutiang mai mai chu i ni lo teh ang u. Chuvangin Pathian thu hian engkim a lo sawi lawk a. Min hmangaih lo a thei lo. Mahse, hei erawh i thei mawlh si lo, min hmangaih lo i thei lo tih te khan hla te kha a awm a ni maw? Hla la tha tak a ni a, a fuahtu rilru lam atang chuan hla tha lutuk a ni a, min hmangaih lo a thei lo a dik a ni. Mahse. Mahni duhthlanna avanga thil sual tih leh fo thin a, Nuah Lalpa min hmangaih loh a thei hle nen Pathian chu zah ngai thei nen va tih reng chi kha a nih hmel lem lo a ni. Pathian thu hian chu chu min kawh hmuh tum a nih hmel lem lo a ni. Chuvangin hun lawmawm a ka ngaithla che chhan lamna ni ka tanpui che ti tun hi hun lawmawm a ni. Pathian hun chu tun a ni. Chuvangin unau duh tak tun hunah hian Lalpa tisat latu ni loin Pathian duhzawng titu lo ni teh. Pathian duhzawng chu eng nge tih hriat zel i duh chuan min rawn zawt dawn nia. Kan inhrilh zel dawn a nia. Zaina, Zaina tan chuan kan duh tawk ang. Pathian hian thuthianghlim mal min sawmsak rawh se. Amen.